tual tha na thleng reng renga hian tual tha tu te hian an mi tha te an tha chan thil engemaw tak hi a awm tlang pui thina ma se ton chuma kan case en ho tura ero hi chuan tual tha na a thlen zo a thil a thlen le dan hian mi te thin ati thong tak zet thung tin thil ti swal tu te reng reng hian an thil ti swal man hi an mulet le nge thina amai ro chu a then chuan an shem na tur po hi mungal mai ma se mi then khat ve thung chuan kum tam tak avi hnuwa chaute po an mu ve bok ani hetia kan soiwak na chan hi kan thu ngai thlak to pa hian kan she thei do na chu wangin a top thlengin min lo ngai thlak sak le theu don ya February ni som pakhat kumsang ni som pakhat jing namdar sari ani a India ram khopui ber New Delhi khopona railway station bulmaya begdum fit ni le achan vela sei tur hi lo omrangin atira chuan chulaya kalvel te le chu bek mutu te chuan bek nei tu chu chulai bulvela chuan a mai an ringa ma se anei tu chu alo lan lo mai ta ka wangin le chu bek atang chuan thil tui rel sen alo chu awangin chulaya lo om te chuan thil dik lo omani an ring ta hle a chu wan chuan me then khate chuan police callin an bek mo chu an va report ta ani ti chuan an bek mo police hniana an report no chuan police team te po arang thei ang berin an lo thleng ve thoya chu mai ba ka bek an hmun hi railway station lun tak mi pui pun khom na lai ani nen mi pui de chu police an lo thlen chuan an lo tam man to viau boka tin chu tia bek lo om ringot changchang chu mun shan shana adar chakin news channel reporter engemaw sat po camera ti nen an lo in chhop rup man to hiala chuti lai mek chuan chulaya mi lo om then khatte le police chuan chutia bek lo om ringot mai chu an hlau deuh thum hloma a chan chu bek chunga chuan bumalo om mai an hlau wang ani oma hetia bumalo om pal mai an hlau na chan dang le chu hetia lai vel hian Delhi le a che vela helpol terrorist te an chena sa thinin kumsang ni som pakhat malama po khan mi pui pun khom na hmun tam tak an lo bom to wang ani boka ma se police ten bek an han hon chuan bek chunga chuan mei che pakhat ruang alo om tlat mai police tena an han en chan le deuh hnu chuan chu mei che ruang chuan adul ding lampang dewa ar on thalem ta tu nein zungbun alo bun boka hei mai ba ka bek mutu ten bek chunga tanga tuiril sen lo chuak an hmu po kha an mei che ruang hmu shok a in zeina atanga thi sen lo chuak alo ni te po an hmule boka ma se chuta zona om theda chu me che pakhat fit nga vela sang chu engtin nge bek fit ni le achane vele ka twal tha to chuan ada len thei ti chu ani ome alan dan chuan twal tha to chuan chu me che chu akut le ake te phorzom sakin rong takin athati chu achiang tareng mai ti chuan police chuan chu an me charwang cha chu railway station bul hnai om government hospital pakhata postmortem tura kalpui ta vatin chuta chuan an rong char thla chu engel sang sang atanga an lak sak vek ba ka uluk takin forensic lampoin an endik ngal char chara chu mai ni lovin an mei charwang char thalak chu media te hniana pe in chung chu mi pui mu thei dora pholan zelani a hei hi achan chu mei che chu tungi ani an sha chwa theina na an ti ewanga ni ber hei ba ka hian an rong char chungchang chu news channel sang sanga te po puanzar tir ni in tungi ani sha tum chuan an bein sa hle bok ani heti lai mekin police chuan railway station na bek da tu zon na chu an no chan mol mola amma sabera railway station na an CCTV da te chu en masabirin heta hian police chuan railway station platform 16 na CCTV omza chawng lai chu an endik vika ma se an bek muang keng tu tur omang reng chu an hmalo tlat mai an nuwa chuan media te chuan an mei cherwang char khan adul ding lama ar on thalem ta tu an ewangin chu an case chu ming thar voin dagal ui te pi kok te tu ti in an phuata a ma se zona lian ber la reng ta chu engtin nge bek rit tak mai kha tu ma hmulo le CCTV lang mi alawa khalai hmuna anda theiti kha ani ome chumi no chuan police chuan railway station le a chhevel transportation motor sang sang taxi driver te bus driver te rickshaw driver te chu thuzo fiana te an nei le a
ma se tu ma in bek dum fit ni le achani vela lian khai tu chu an molo thu an soi tlat mai thung ani ti chuan ni ti liam de zelin railway station a ruangan chhara tang chuan ni som pahnih lai alo liam tareng maya amai ro chu news channel sang sanga le newspaper a ti chuan an me charwang chhar chungchang chu la chwa rengin a thlak te nen chuan tungi ani le zong reng ma se ni som pahnih hnuah po chuan chu an ruang chhar chu tu man ka chung te tia soi an la om thei chong si lo chutianga an ruang chharina ngai sak tu chung te ani tak lawa chuan February ni somni pathum kumsang ni som pakhata police chuan an ruang chhar chu an William taringota chu ba ka police po chuan chu an ruang chhar chu tungi ani han sha theidan chu an she to lovin an nu chui chu han chui zom ngai na po an she to lo viawa amai ro chu atuk February ni somni pali kumsang ni som pakhata mi pakhat upawe to tak Carter Singh Solanki chu police station a lo kalin chuta chuan akuta newspaper police na an me charwang chhar thalak le ama shetu achung te an zon na chuan chu aron kenga ti chuan Carter Singh chuan police hena chuan newspaper le media sang sanga me charwang adula aron thlem ta tu nei an zon mek chu afanoni tu Solanki ani thu soi ta tlat mai hemi no hian police chuan Carter Singh hena chuan ruang an chan atang kha ni som pathum lai liam to a cable TV a le newspaper sang sanga an ruang chhar chu tungi ani an sha theina na a thalak an tar choi choi thu sein engwanga ni som pathum hnuwa chu an fanu ngai to tura local nge ani an no zota chuta ani chuan a fanu ni tui chuan chun thla kumsa ni soma khan Singapore na a hmu thule ta chuan kaltura an ina tanga a chhuwa thu te soin chumi awanga ni tu I chu Singapore om tura an ngai char wanga ni thu soya heiba ka hian February ni som pakhata Delhi railway station a bek chunga rongan charpo kha chu lo mu ve thoma se an fanoni tu chu ani the an ring lawa chu mai ni lovin khatia rongan charmani khan ni tu I chuan apa chu video call manga bia in ana tholai me ka chuan chol alak tur thole India rama ni som pakhata tanga ni som hni pathum chunga alo hon tur tho a shel ni na soya chumi awang chuan Solanki chungkwa chuan police na rongan charpo kha an fanoni tu I ang ti deuh thoma se ama ani an ring theilo alo ni hengba ka hian khatia video call a ni tu I le achungte anin biak lai po khan anu le apa chuan ni tui hmai hliam om chu hmuin chu hliam chu engwanga nei nge ani an zota ma se ni tu I chuan stepa tanga atlak na awanga a hliam ani thu a soi thung ani ti chuan hetia police ten Carter Singh thu soite an ngai thlak zo hno hian Carter hne na chuan an fano chuan alo hon tor thu a soya ma se khami hnu khan alo bele tamya lo chewa chuwan chuan engwanga ngai sakmya lo thenge inni ti nan zot le a chuta Carter chuan an fanoni tui phone chu February ni soma video call manga anin biak zo hnu atang khan an switch off la thu soya chu mai ba ka ni tui unaw nu soidan chuan ni tu I chuan chu teng chuan a phone a switch off fo thin thule a hna a boy deuh changin a chung te hne na chuan a biak theilo tur thu a soilok thina lo ni a chuwan chuan chutia an bi theilo po chu ni tu I chu a hna a boy dewanga chutia a boy ema wang chuan a ron shil thei ngil ani an rin thole an fanu an unaw nu ni tu I chuan a boy a re hnuwa a ron biak le mai an rin thu an soya ani lo pui ni tu ina phone a switch off chan chu ina alo hon do na wang le a chung de chu ron chon thut atum wang ani an rin thu te po an soi tel bok ani amai ro chu chung thil zong song an ngai thak zo hnu chuan police chuan zo na poimo tak pakhat an nei datlat mai chuta an zo na chu ni tu Solanki chu Singapore a omani se chuan engtin nge arwang chu New Delhi railway station a bek chunga khan alo om thei ti chu ani le ta a ti chuan police chuan an hnu chhe chu tan tak nga cha charin an hnu a phe chuan case chu police pa ngai ten khoi ta lovin crime investigation crime branch an ti bok ten an khoi ta hial mai heta hian a hma sabera ni tui background chu an chui hma sabera chu ba ka ni tui ruang thalak te chu anu le apa le achung da chu entir ni in
hetia ni tui thalak a chung te na an hmu hian an chap na salom viau nge ani ni tui hi kumsom ni pakwa upani in University of Delhi law azirzawa chumi hnuah software engineering zirzo le in tuna a hna thawt na tur Singapore lama hian na a hmu awanga kalta kha ani a heiba ka hian apa Kartar Singha dairy farming business le real estate lama hna thok thin po chuan a fanoni tui chu me chefing tak le hoi sen tak ani thu soin kumsang ni pakwa tang khan ni tui chu call center a tho tan thu a seitel nge bok le chuan crime branch se chuan ni tui chung te le a thian de chu thu le zot fia rengin chung an thu zo fia tang chuan an case khoi lai pui thei tu tur thil pui mo tak an shat pha ta hlau maya kumsang ni pakwa khan ni tui thian pakhat chuan ni tui chu mi pakhat Raju Gelotanian klapa an kalna in hmel tirin chuta anin hmu masak ber tang chuan ni tui le Raju te chu anin kom ngai ngal viau maya an hnuah phe chuan reilotia anin chen thatna chu hmangai na in thlak thuain ni tui chuan Raju ne na in nei chu adu hial mai chumi awang chuan anina po anu le apati ne na in hmel tirna nei turin a hroi nge a mase ni tui chung te chuan Raju chu an fanu pasalatan chuan an lo du osong lo mai chung thil lo thleng to te police na an tha chwa hnu chuan Raju Gelota chu ni tui thatua an mi ren helte zingami ani veta a ti chuan Raju chu police chuan chhuil in heta hian ni tui ne na anin leichin te po chu chengzo ka hria chwa tumin an beina sa hle a police nu choina atanga alandana Raju chu College of Vocational Studies atangin a graduate ti hriat ani a ti chuan chumi hnuwa master degree tourism zole in Delhi institution pakhata French strong te azirle te a hei mai ba ka Raju Gelota hi fit juk dona sang ani awangin modeling lama kalte po chu atum ve hle a ma se a hlotlen tak lo awang chuan traveling farm lama kal in kumsang ni parukhan Air India cabin crew na a hmuta hlova ti chuan heta na a thota ka hian airlines company chuan chena in turte an petel ta bok ani hengthil an hriat chwa no hian police chu Raju Gelota te ina te po chuan an kala ma se in alo om achung da soidan chuan Raju chu thlasom don ina alu hon to lo thu an soitlat mai heta Raju chungte thu soi pui mo lai ber chu Raju kha thlasom chuang alu ho to lo tia an soi chu ni ome chuti lai ni tui chung da soi an fano ni tui chu March tha kumsa ni soma khan Singapore atna a hmu thu soin akal thu an soi ni kha khatia ni tu in Singapore akal tur thu achung te hna a soi khan achung te chuan an phal lo hle maya ma se ni tu in adil ngor tak ema wang chuan phalsak ta shamin April tha kumsa ni soma kha ni tu I chuan Singapore kal turin an in na chwasan ni nan soya ti chuan police chuan Raju chungte le ni tui chungte thu soi zong an ngai thak zo hnu hian rindan thar ani te tlat mai chuta an rindana chuan ni tui chuan Singapore kaltur angin an in na chwasananga ma se Singapore kaltalo chuan Raju anian an cheng dun ta zok ani an ring ta hle a chuba ka ni tui Singapore akal lai vel atang khan Raju apoin an in na chwasan vele che boxi nen anrin hlna chu azwal tial mai hei wang hian police chu anrin dan te adik le dik lo fin fianan Delhi airport an kalta a chuta chuan thilmak tak wa mu chuak le in chu an thil mu chwa chu April tha kumsa ni soma khan ni tu Solanki ti mingpu me chia reng Delhi atanga Singapore kal an lo ti an mu chuak le tlat mai he thilina ati chian tak chu ni tu I chuan anu le apate kha do chilin Singapore kallavin India rama alo om sarani ti chu ani ome te chuan chung thilte an shat vek nu chuan police chuan ni tu Solanki thattua chuan Raju Gelota chu an ring hel so hle boka a chan chu Raju ale ni tu ti pahni hi anin hmangai em awangin ni tu I chuan an pahnia omdun adu bera chumi awanga achung te hne na po Singapore na tho tor mu anga insoi an rin wangani ti chuan police te po in an hu chena chu la chhun som zelin
Mars ni rokum sang ni som pakhata khan Raju gelota kazin Navin sauki na chu anman ta hlau maya police chu an thu zo fiana nei ngalin chuta athu soida na tang chuan Navina chu an ring hlel ngal viau maya a chan chu Navina police ten thu an zo la hian a zam mel em wanga lo ni hemi no hian police chuan khole zolin Navina chu thu an zot le ta a chutia thu an zo le na chuan Navina chuan thu thin chong tak mai chu a soi chuak ta tlat mai chuta Navina an police hena a soidan chuan April thakum sang ni so ma tang khan ni tui le Raju te chu chengdun chanin an pahne chuan in nei po an do viawa amai ro chu ni tu chuan a chungten Raju ne na in nei chu an phal sak ngai don lo ni ti a hriatin soita kang khan Singapore na a mu tho soin a chung te kha a bum ta a ti chuan khati lai zong kha ni tu chung te chuan ni tu chu Singapore omin na a thok emo an no ti char chara ma se ni tu chu Singapore kallavin Raju nen chuan an chengdun ta char char zok alo ni heiba ka hian khatia ni tu e Singapore kalturanga in saya anin a chho san no khan Raju a po in Air India a na chu alo chol san ve ngal maka ma se Raju an Air India a na chol san ta ka wang khan Airlines company lamina a chena in tura an pe ka khan om chun som theitalawa ti chuan Raju le ni tu e chuan Delhi chu chho sanin India ram kho pui lian pahni Bengaluru le Mumbai te hunrei lo te an cheng le ren ro na Bengaluru an chen lai hian an pahni khan call center na an thok ve ve a ma se ni kha chu Raju an chu aroi lai mi to te nen emo indi boin an in sol ta fak maya chuwan chuan Bengaluru om chu dole talavin December thla kum sang ni soma Delhi an in son le ta a amai ro chu hetia Bengaluru atanga Delhi an in son nu hian an pahni chuan na tho tur nei lo ve ve in mi in lo chopin an cheng ve no no ani ti chuan Navina soile dan chuan February thakum sang ni som pakhat khan jingkar dar nga vela Rajuan alo kol thu soin chuta chuan akar a man saklok do thu a soi ni in a soya chuta police ten engwanga Raju chuan akar chu man sak do nge ani an zo chuan Navina chuan chu zo na chu a chang theilo thung amai ro chu police chuan Navina chu a hma aya khole zwala tho sot le in chuta chuan Navina chuan Raju le ni tuite pahni chengdun ta kha mamo an nga sotin an khosak har satil tela atopa phe chuan an poisa tho chhuat lem te te chuan dai talo hialin an poisa kho sa te po chu man alo ngai ta a ma se an poisa kho sa po chuan rei a de le te chong si lo chutia poisa a boina an nei ta ka wang chuan an pahni chu an ril lam thlengin a hung chho ta tlat mai chutakara ni tu solanki la meichia ma ni thudu ve tak alo ni awang le Raju gelotala mi pathin jim ma le ko rang ve tak alo ni boxi nen thil hote te chuan anin how to fo maya ye chuan tum kha chu anin hola in ni tu I chuan Raju hna chuan an chung kwa chu chung kom thei ve tak an ni tho wang le an chung kwa chuan chung kwa thil hlu tam tak an nei tho wangin a ro chan ai chu apa hne na dil mai turin a shilta a amai ro chu ni tui thu sei chu Raju chuan lo pompui ve mai ma se ani na taka chuan Raju chuan apa biak chu a shem em mai si chu mai ni lo apa hne na a ro chan ai dil chu soi lo poisa dil tak ngal po chu a she tak zeta ma se chu tia Raju an a ro chan ai apa adil ngam tak si lawa chuan ni tui chu a boi ta hle maya chumi awang chuan February ni som kum sang ni som pakhata ni tui chuan Raju farnu chu bitaringotin chuta chuan aril ruwa thu omte a shilba ka chanpuina adil da boka ma se Raju farno chuan ni tu chu lo pui adu song lo mai chu vele ni tu thinrim mi tuk chuan Raju farno chu an khum zui ta ship maya ma se chu mini vek chuan Raju farno chuan Raju chu ron kol vele in ni tu ne na anim biak nu ta chu aron shil le vek si nen chumi awang chuan Raju le ni tu te chu na sataka in ho phale ta cheamin an pahni chuan an thin arim dun ta hle a te chuan atopa phei chuan Raju chuan a thin rim ema wang chuan an chome chana chemte mangin ni tu chu a beita thot maya heta hian ni tu shoka zai sakin a ngonga tang chuan thisen a chuak to zur zura te chuan ni tu chu
aboral zui ta ngal ani hemi no hian ra chu chuan an bek pakhat chu tiruakin ni tui ngonga tanga thi sen lo chhuak te po chu ti re nan bandis mangin atuam sak boka chu mai ni lo akut le ke te chu shuya phor sakin bek chunga chuan ada fel ta diama hetianga athil ti rap thlak ta ka wang hian raju gel ta chuan ama mangi em to le achuk de hniana po do ta soi pha hi ala chutiang chuan ama zui to ni tu solanki mangai na a chan le dan chu alo ni ta der mai atira raju ril rok dan chuan New Delhi Railway Station kala rail manga ni tui rong chu phora khoilai emo mi kal ngai lo na hmuna rong chu da bo tum phota ma se raju chuan ngai to thale in zana bek ni na chwa chuan police patrol havin anlo mu pala an man me hlo wangin atuk jing February ni som pakhata akazin na vina chu akolta a chuta chuan thil then dan zong zong ka chu shilvekin akar chu ni tui rong da bo na na man sak adil ta aloni ma se na vina chuan akar chu raju a man tir chuan ama thlenga nakina alakan kai ve a hlo wangin akar kha a man tir du talo aloni a ti chuan chumi hnu chuan raju chuan ina tanga abek chu khai chuak le in registration a chuan akal pui tanal nala ma se raju an railway station a bathlen chuan bek zong zong de chu scanner mangin anlo endik vekani ti a hmule ta ka wangin rela chuana bek the thang chu a theile talawa chuti lai vek chuan bek chunga tang chuan thisen alo chho tam tak zela wangin raju chuan bek chu railway station rem chang la ya akal san tak mi maya ma se wanei thlak takin heti hunlai hi zingdar nga li achan ve chau alan awangin raju chevel po hi tu man an hmulawa chuba ka raju wanei le na chu railway station a CCTV anda za chuang te chuan pakhat ma in achetlalai vel chu alo la fu mi alawa ti chuan jing lamdar saria bek chu muni in anuwa thil thleng te kha chu atira kan soi vek to angkha alo ni ta ani khatia rajuan resi sona ruang anu chha nu lokhan an ina let lein an in chu atifai veka chumi hnuwa inlu amante pengal vek bokin in chu a chwa sanal nala atira akazen navin ina chuan kalphotin chuta chuani thum chung chu abo omren rona ma se ni tui thlak chu news channel sang sanga le newspaper ate an pholan tak reng awangin raju chuan New Delhi omreng chu a him lawa angai ta a chumi hnuwa chuan Delhi chu chhosan le in chumi hnuwa tang chuan navi na chuan ra chu omna chin chu a hriat to lo thu a soita bok ani ti chuan hetia navi na thu soite an ngai thlak zo hnu hian police chuan navi na chu ra chuwa twal thana alo je puya wangle alo hum hima wang khan case an ortir ta mi a amai ro chu police chuan ra chu omna tur om ang chu an hre thia mai lo thung ma se a hnuwa ra chu chuan Goa, Mumbai le Bengaluru wa call center sang-sanga na adil ti hriat an hlau maya alanda na raju chuan India ram pona kalna tur poisa ala neilo awangin India ram chu ala chhosan theilo ani hmela chu wang chuan na tho turte ala zong ni in an ngai ta bok ani ti chuan police chu khopui sang-sanga te kalkwalin raju gelata chu an zong ta chara chara chuba ka raju chu Delhi a miswal anman du zwal somte jinga ming chu da tilin awan te thlak chu muntina antar te choi choya ma se police chuan raju chanchin sha tur chu pakhat ma an nei thelo thung ti chuan ni tiliam zelin kar aliama chu mai ni lovin thla te po liam zelin kumhial aliam ta a chutiang chuan kumriat lai liam tarengin kumsang ni som pakwa alawin her chhuak to dir mai khang kumriat chung khan police chuan an hu chuina chu chuizom ngaina an shat lo ta ka wangin an case khoi lai po chu an lo ti top man chep to a ma se chu ni samhni panga kumsang ni so pakwa a raju gereta ti ina chuan phone call ron amin chu phone call chu raju anu chuan alo chang wata chuta lo call to chu an rin lo tak an fapa raju call alo ni reng mai chutia a fapa raju an kumriat nuwa alo call eta chu anu lung chu a chem emaya ma se chuta anin biak na chuan ra chu chuan a hrisel na atlak niama wanga adam rei to don lo thole a thi ma in a top nan anu chu mole sha ma do thote ron soin ama motor chuan gargona paras hospital a arang thei ang bera kal turin aron shira lo ni a
ti chuan chutia Raju le anu anin biak zawn hu chuan gelot chung kwa ti le police te chu manmo takin Raju omna hospital a chuan an vakal ta thwaya ma se Raju chung ti le police te hospital an thlen ma deuh che hian Raju gelota chu alo boral man tlat mai annuwa police ten an chhezel dan chuan Raju gelota chuan a hming chu Rohan Dhiyan ti in a thlak ti hriat ani a chu mai ba ka Raju a hospital a lo hruai tu te chu thu zo fiana nei bokin chung ho soidan chuan Raju a chuan zuwa in a sat ba ka meizial azuna sa hle ni nan soya chumi awang chuan a thin ni akal chu chhetial tialin a hmani deuh thleng khan Raju chu la thavek ma se zuni som pasari atang khan apum aron na ta thota ti chuan Raju a chuan an tho pui a thian de chu theile theilawa wa bia in anni chuan Paras hospital a anwa admit tak ngala ma se Raju a chu hospital a om nu po chuan ani telin a chaklo tel tela chu ba ka a thona company te chuan ein enkol na tur chu tum sakin thatakin enkol ma se zuni somni paro kumsa ni som pakwa abor zuita ni in an soibok hetia Raju a aboral ve tamai hi nitu solanki atha wanga pathian shimna angai te po mitam tak anom nge ani ti chuan he khesa thilmak le deu pakhat chu Raju omna le anha thona mun gargon kha New Delhi atanga kilometer som paria chawhla omani a khalai muna khan Raju a khan hun rei tak na a tho mek lai kha thok to in Delhi police laka abibo the kha thilmak tak ani ome police en Raju na tho pui a thian te thu an zo fian a thian te nan soidan chuan Raju a chuan asim ka chu kumsak ni som pakhat atang khan a thlak renga chu ba ka ID card lem siamin Rohan Dhiyan ti mingpu in tona an thola hi a thok ta charchara hei ba ka hian Raju tho pui te chuan an thona hian Raju chu mingoi choi tak ani thole tuma abiak chet ngai lo thu an soitel boka tin thil makle deu mai chu Raju a khan thla ala ve ngai mi alawa chu mai lani lo phone tha po le du lovin keypad phone a man charchar ba ka tu bula ma zuwa in ngai lo boka ma se hetiang ati chan hi Raju a chuan man chhuapal a hlovang ani mel hle bok ani ti chuan Raju gelota chu juni somhni paroka William ni in police ten hunrei tak chunga an khe suilai chu anti top zui ta boka heti lai me ke ni tu solanki nu ina a soidan chuan an fanu ni tu solanki thatu chu police ten athil ti swala dan anga shemna petorin an man thelawa ma se athil ti swala pathianin shemna apit thauni in asoi nge ani